subscriber le viewer zung zung te pathian le inzara subscriber noi khat lai kalo nei ve ta a inzawa chunga lom thu kasoi tak mek meuni tun tuma hian eng thamma niloma se subscriber te tan thil pakhat ti ve kadua chu chu hei hi ani tuna video hi I omna WhatsApp group a aling lo share ula group thuma share zungin comment na ka share ronti ula chumi zinga van nei ber pathum ten cheng sang khat thuk in dong don nia mi te angin tam ti theilo ma ila subscriber te hna lom thu ka soi ve na ka thei tok ani ti min lo hriat sak bula mi pathum sang khat thuk dong tur te hi inrin ni zandariata ron puan ani ang gpay in pek ngal an ni bokang chuan inrin ni zandar sari thleng thelu thei ani ang anulam ami ero pom ani to lovang subscriber le viewer zung zung te in mit le beng ti tlai turin thei top ron chua zel katuma pasal thathon thu ka chiar ve lo ti mai lo chu engkim news thlengin karonda chuak ve thina tin mizoram khopui le thingtlang khuate ronda zel po katume tin ka ngai poimo berle channel ka siam chan ber chu mizorama lirthei atam to in chung tin ten kan kol de vek to a kan film khur tok lo na wangin thina kan tok tamol mol maya chu wang chuan lirthei khal tu zong zong te riat tur le hoi hom taka lirthei khal dan te lirthei laka mi pui film khur na tur le riat tur te road sign le traffic sign mizo tonga le lin te heng zong zong karonda te hi lo ngai thla in chung te theu lo ngai thlak tir vek turin ka ngenin ka som tak meu chewa kan tu kan fa kan chung te lir thei chunga kan lo him jok nan film khur takin lir thei I khal thawang u ti in kan han in som thar le ani e ole thathar april ni khat sang ni som ni pathum inrin ni zandariata cheng sang khat dong turin ilo in ring donia chuan yuti pada tur le da tlak engthil po in nei ani chuan in tharung hoklovin minron pe in minron hril thin donia in zawai chunga kalome ton trum chu vairam lam panga kan film khon la tur te tlem te soi ve thunga ngonia pathian zara hri te an re chho dewa gauhati te po an han kal ro re tu ta a kan soi chan deuh ber chu lir thei khal tu te kan sim kur angai hle ti hi ka soi war le ka soi du ber chu ani abikin phai lam vairam lam kan zinin kan sim kur zual angai khop mai Silong bypass road kan kal line MZ01 lo accident lau maya maro chu pathian ko ina zara an lo nalutuk lova chu ko chu kan han tilong tel don ani tin kan film khorna tur tlang pui te kan soi tel ngal du bok ani ole video karon da chan ber chu film khorna tur tho ani a lakal thang lo le kal tum mek te tan ani deuh bera a se to tan a soi kanilova a se lo le lakal thang lo tan film khur angai thu a uat takin kan soi le du ani helai hi sonapur le thlen thak dona vai pui thiam thutna omna kha ani a kan soi ve mai ani chu mami te hetia kan pel don chuan da dek phot tur ani a clear ani lo chuan pel ngot lo tur ani
ti hian film khur takin a clear huna kan tel chau tur ani accident na tam ber pakhat po overtake a hun lawa in le pel hi ani a chu chu a lo om em ani a tu te po kan tlan chak to thina kong te a lo zau na lo that wa a clear ti kan hra chiang ani lo chuan kan ma mi te kan pel mai tur ani lo helai hi sonapur leimin nasa tak thin kha ani ati hian leimin ati boi to lo na turin ti hian an han siam ani a thakop mai alen po alian chuna chuan a thima lai to on ngaya war taka ka soi du chu a clear ti chiang lovin mami te kan te lang ti ka lawa a lo om boka helai hi sonapur lei kha ania ban nei mi a lo kha ani alui hi atui hi moi em mai hi moi takani atui rong hi toget kan theng la kinna ha filen nuan ti to nge moni hei cheng za han ti le ta heng lai chho a ol zong in soi tamai la he riat kan ti te le dream bai kan ti te hemi chho a hian accident po an tam khop mai motor lan chak to speed sang to a clear ti chiang manglova in le pil overtake awanga suta an tam kapot maya chu wangin a hun lawa chuan a clear ani lo chuan le pil reng lo tur ani kan te man do na mo kan ti hian green ain le lama tanga lo tlan hi an lo tlan chak to speed lo sang to mami te kan pel man lo ti na ni chulai taka chuin sut na che chunga tam ber ani kan film khur angai khop maya motor le pel film khur em tu ani rin ain vai ho hi an sual khop maya kan han pel don chi hian an han plan chak ve le a in su se min ti ni om tak hian an han speed ve le vak thina hei hi lo om na lai tak po ani a chu wang chuan kan pel man don ani lo chuan overtake mai lo tur ani film khur angai thu ka han soi ani a akal thang le kong chin chang en kim sa to te khan khongai in beng min lo chut ngon sak ula helai vairam thlen thak to hi chuan to ngai na om vak lova a chu hel kha ding chang kan ni maya sum nga mel tha an tiang deuh khan helai a chuan a polite lo kha kan ding chang ani deuh ber mai tin kan hriat tur poimo le deuh chu truck apel zo sen lo motor lian anom thina azam motin an zui a ahnunga ten ding thina azam wang ni loin za somriat hi chu kong sira ding mai in line an nia chu wang chuan akuak dek chuan kaldan mor ngai tua thin tur ani akuak dek chuan in no ve zung tur ani chu kan khatel bok don nia nuwa tingoi rengin in lo in line ringot ange ti kha kan hlau pui deuh cheu ni a chu hel ading chang kan tiang deuh tak kha ni a kei po helama chuan ka chu hel thei khop mai ka in no lut zung mai ni a kuak dek chuan chu tiang ani lo chuan kala sot thei lo ni
le ma puak deuh to chuan in hno lu zung mai tur ani ti hian kei po kan in hno lut thei le so ta line phei le dei don ani kan aleng ani chuan kan in hno lut zung tur ani azam ani hitia hnunga kan in line mai chuan kan rei lu tukang ka hriat ang chung te kan share ve le cheu ni e hei ka soi to thong mai theya hei hi Aizawl to Guwahati Road ani a vai rama chuan in thlafun na chi vak ani lo ka ti to kha lai hi Shillong bypass ani a vei lam so Shillong kong ani a ti hian Shillong tlo lovin Guwahati kan kaldon ani Shillong bypass peng atang hian Shillong hi kem som thum panga somli ti borvel alani e kan mizo puite an lo accident lau maya Shillong bypass rei vak lo kan kal hnu chuan motor accident alo ong muang changa kan en chuan MZ ti alo ni a man mo lewin kan saita thil om zia le chin chang te kan zo chuan dar kar ni kal ta leka accident an lo ni a driver chu Shillonga an phur chho nga la ma ro chu tia serious lutuk ani lem lova alom om khop maya an address kim chang ero soi lem lovila a thazo kange pathian zara an nalutuk lem lo boka ti chuan a engemaw lama min lo ngai sak lo ula kan nei ang te kuwa le eitur te kan pai kan han pe ve a ti theidang kan nei chuang si lova kan kalsan ve le tangot mai ni tuna hian Shillong thang bora pani kan thleng dona ei hi Shillong lu chona kong peng thuam bridge kha ania bora pani hi mu to ti a om lova a mu nom rang mai ni ti chuan he bridge atang hian 4 lane tak tak chu kan zo thatan don ani Shillong le Guwahati in car hi amak ve khop maya motor lian truck vel hi chaklama henan kal deuh tlat zela in pel dan tak tak hi a om to chuang lo a helama hi chuan lakal ngai lo le kaltum te kan omani chuan heng te po hi kan hriat a thome in pel zong tak tak a om lova vei lama te kan tlan pel nok ka lo thei lova amai ro chu khopui lama chuan film kur angai em kan ti to kha side glass le signal light thi apoi mo em maya thei tak hi ani an ka soi war em kha ani a side glass nung lam kan en ton chen reng mai ni film kur angai tak zet ani hreto tan ka soi lo ka ti to kha a hrelo te tan ania ka soi ni ti khamin lo hriat sak ram don nia kong a thatua tlan chak anuamin kong ama bok nen amai ro chu kong potlan chak a thalova a hlawom em a soi to angin accident theng ma em maya mit le beng good le ke en kim mai te ne na tran duala lir thei film khur taka kan khal poimo em ani chu kan him tlan na tura kan soi ani a tlan chak lutuk lo a him bera a me ro chu kong a that chuan som riat som kwa khatiang chho te po kha
kan han pol nok thawa emaro chukan motor kondi ero kha chiangila ti kha kan soile du ani ka riat sual lo chuan silchar atanga gawati inkara hian tollgate hi paruk omin ka ria tollgate khata hian som nga atanga za kan choi tlang puya tun trum kan kal hian gawati lu do na mi thlen do na mi a hian za som ruk kan choi tat maya tun trum chu kan choi tam khop maya enga ti te reng nge moni ni danga kan kal Thailand ma kan kalero ka chuan somli atanga som nga hi kan choi tang puya gate khata hian amero chu anna lo ani heng kan poisa fipe ka tang hian kong a chelai le khwar bol de ulai an siam zung maya kong tha atlan nan chuan tuna kan poisa choi hi na lo takani kan rama hian engtika tak mangveng imo tun trum chu airport rota airport bula kan thlen don awangin del tola lama kan liam thei ta vung mai ni kan soi tongin vairama chuan akotin kha no kha zung tura ni mai dom ngain omzia aum velo achu hel kha kan ding chang ani mai